mai poi mo ina local ko te long thu kan han soya chi bai kan ku cheu ni i chuan hei an thu chua kha in do nom anga in tuna khan le khate kha kan han sem boka kalai kha lo chiar tlang ta ila kan thu mai ko tu le soi ho lo chu an la hui chu lo lang mai o me i chuan hei kan veng chung thiam din na ko ate pai na ko ate kan tran wal koi mo sia te kan soi ho lo ni a din tu na ya hem kan veng chu ma wal na ru te le lo te an lo war abiu mai a chu bang chuan eng ang in nge tiang in nge veng ke trong rua la adu na lama te le pai ni ko ate ma ka ta nang ti kha angai ko ho tu ani do na ti chuan ama sa in kan hun te pathian ne na ko ti ra in se man sa purin u f da le ma so ma